Nikhat chu office chawlh lai nia ka tih tur hre lo awm awl lutuk ning bawk si chu bazar chhuah ka rilruk a, engmah han lei tur emaw mamawh em em emaw ka nei pawh a ni suang lo. Mi che vel thlir leh duh leh mamawh zawng tak hmuh thut takin tih thu ah hawi thawven ka duh ve hrim hrim. Ka tei ka tei a, dawrpui phei atangin Chanmari ka thleng a, Lower Chanmari lamah let phei lehin bazar ka lut a, ka nun ar tui lai a duh viau thin kha maw tiin bazar hnuaiah chhukin zo ar zawrhna lamah ka kal a, an thur rep aiin a hring ngei thlak tui tih vangin an thur lei tur chuan bazar chhungah ka lut chho va. Chutah chuan a ni, kum 45 ni tawh chung pawha nupui nei lova hmeichhia reng reng ngaihsak zui tawh lova ka awm phahna kha hmeichhia kha ka hmuh tak ni. Chawhmeh bazar chung leh hnuai inkal pawhna step ah chuan chawhtawlh ah hmarcha te hi vum thurin a lo thut pui a, hmarcha te no thum 20, no khat cheng sawm tin a lo au loh lova, ka hmuh rual chuan khaw dang ka hawi thei tawh lo. Skhen khat chhung lek khan kan nunhlui kum 25 liam ta kha a rawn lang kim vek hman nia. Ka pu, hmarcha tei duh em ni? No engzat ngei duang min rawn tih takah chuan ka harh zawk a, min hre tawh lo tih ka hrethiam. Hri anga awm loh mai chu tha ka tih zawk avangin um atan ka duh deuh a, a tam lampang law law lei la chang a ka ti chu a hlim hmel sar mai. No engzat nge niang? 21 a tawk ngem a ti a. Hmarcha lam ai mah chuan amah chuan ka rilru luah hneh tawh zawk avangin Aw a tawk mai ang ka ti a, a teh mawlh mawlh a, za 40 aw tih pahin polythene chu min rawn pe a, zanga chu pein min kir tur pawisa nawi a indap rak rak lai chuan tihian ka lo dah lawk mai ang, khutah thil ka theihnghilh tlat mai, ka zu la leh lawk, pawisa kir nen khan ka rawn la leh mai ang tih pahin ka tlan let leh nghal a, min chhang lem lo, ngawi rengin bazar hnuai atang chuan ka hel a. Inah ka haw tlang nal nal. Ka ar lei chu varanda dahin ka nau fapa tlangval fel tak hnenah pawnah sawn ar ka dah lo puah rawh, i pin a rawn siam mai ang tih pahin ka room ah ka lut nghal a, ka lung a leng a ni. Vawi khat mah ka la theihnghilh thei ngai lo sin. Ka computer dawhkan bula thlalak lui tawh tak ka frame tir thlap banga ka tar chu ka en a, hei hi kum 25 liam ta mi kha a ni. Tlangval nun ka tem ve mek a ni. Ka bulah chuan ka rualpui nula hmel tha leh duhawm em em a ding a. Kan nui sang a, kan hlim dun tih hriat. He nula hi vawiinah a hmarcha ka lei sak. Ni lo, hmarcha ka hawn lo. A bulah khan ka ding rei thei ngang lo a ni. Kal thut duhna in min tur a, ka kalsan thut zawk. Ni e, kum 25 liam ta kha chhui kir ta ila, Min khawngaih ve ngawtin ka ring. Kum 25 liam ta ah khan PU tunlaiah chuan pawl 12 ni tang hi ka kal thin a, kan ri thei hle mai. Ka pa hian kum sawm mi ka nih laiin min boral san a, ka nu hovin ka nau nen kan pathumin kan khawsa ve a. Ka nu chuan vawiina ka hmeichhe hmuh ang chiah khan bazar ah a rem remah thu kualin mi chawhmeh la kualin sum a thawk chhuak ve thin. Ka nau nen hian kum hnih chauha inthlau kan nih vangin holiday piangin ka nu kan puih loh leh inhlawhna tur a awm chuan kan inhlawh a. Ka nu chawhmeh hralh bang te veng chhungah zuar kualin theihtawp chhuahin damkhaw chhuah kan tum ve thin. College ah thawmhnaw tha leh mawi hak tur ka nei ngai lova, ka thawmhnaw neih that ber chu nitin ka ha tluk tluk mai thin. Tuman min kawm chak lem lo va, kawm chak pawh ka nei bik chuang lo. Mahni insitna in ka khat a, mi neih ang ka neih ve miau lo vangin rual pawl kha ka chak lo zawk a ni. PU kan kal atanga a vawi khat nan test kan nei a, tuma tluk rual lovin mark ka hmu sang fal nal a nih kha. Min hnaih ber tu pawhin mark sawm zetin min pha lo. Ka hnuai chi awm chu thingtlang atanga Aizawla unaua inluah Lehkha zir a awm harsa ve tak tho an ni. A nu leh pa te lo nei mi ve mai an ni a, an tan thil a awlsam bik lo. Chutia keini pahnih indawt chia kan han awm ta chu inpawhna hmanrua kan hmang a ni ber mai. Min rawn lawmpuiin min rawn chibai a, ani pawh keimah ang bawk a thawmhnaw mawi leh tha inbel tur nei bik lo a ni. Min chibai tang chuan. inbiaiin ka inhre chho va, a nungchang mawi tak chuan min hip a, incheina nei lovin a hmel pawh mite aiin tha fal lo mah se, ka mitah chuan tuman an tluk lo. A chhan dik loh te chhanna min zawt a, hun awlah a subject thiam loh bik chu enpui atan min sawm a, min sawm dan pawh tlawm khawp mai. Min hnuai chep leh tlapal tawh tak kan lu a, dawhkan kan nei lo va, khum kan nei lo va, thutthleng pawh kan nei lo bawk. Chhuatah pher phahin puan kan phah a, kan mutna bul lawkah stove in eirawng kan bawl a, bungbel tih tham pawh kan nei lo. Mahse, i puihna ka mamawh si a, min hmusit mai lovin i hman ve leh rawn leng la, min enpui rawh aw a ti a. Kei chhuan tur engmah nei bik ta lo chuan ka aw chiang teh sin. Inrinni hi ka nu chawhmeh lak duham ni ni vangin lenna khua kaw hlawl lo va, zan lamah lehkha zir ka lo duh ve bawk si. Sunday chawhnu inkhawm ban ve leh an awmna min hrilh lam pan chuan kan veng atangin ke hlirin ka kal a, ka thawmhnaw zawng zawng thlanin a bual huh zuih tawh. Veng tam tak ka paltlang hnuah an veng ka thleng a. An awmna thler nia sawi zawngin veng mawng lam ka pan leh ta ngar ngar a, an inneitute hmingin ka zawng zel a, a tawp a tawpah chuan ka hmu ve thei ta hram a ni. Min lo lawm thiam ngei mai. Thingpui thlum pawh an in ngai lo, chini lei nan pawisa an nei lo, an zep lo va, min hrilh tlang nghal vek. Pherah chuan thuin ka hriat ang ang ka hrilh mial mial a, a lawm thiam ngei mai. Zanriah ei hun a lo hnaih tak kuar avangin ka hawsan thei hram a, chaw eia min sawmna hlu tak kha tih hlawhtlin sak ka chak. Mahse, kei chawheh lutuk chi nen chauh pawha no hnih fai thak thei khan ka ti hek dawn tih ka inhria. Chawhmeh lam a ni lo, kan inmang tha ta zawk a ni. Class-ah pawh kan inmitmei zeuh zeuh reng thin. A theih phawt chuan inbiain kan inkawm thin a. Nikhat chu a kawr hi a rawn chuar deuh tun mai a, amah zawk chuan a chhan min hrilh nghal a. An inneitute istiri an hmang thin a, a chhiat avangin kawr nawhna tur a lo nei loh hi a lo ni. Van neih thlak tak maiin hetiang electronics thil hi hawn a siam ve nawk nawk mai ka ching a, kan current te, thenawm hnaivai ho current te hi ka siam sak thin tih te ka hrilh a. Istiri pawh chu siam that theih mai ka inrin thu te ka sawi takah chuan class ban ve leh an in lam panin kan pahnih chuan kan inzui haw a. In neitute inah lut nghalin an pa ber chu a lo phur surh surh ngei mai. Tester min rawn pe a, ka hawng a, current kalna turah kal lo tih ka hmu nghal. A invuah nghet lo mai mai a ni. Ka kilh nghet tha a, a tha leh nghal mai. An pa ber chu a lawm em em a. An tape play na plug tha lo chu siam turin min ngen leh nghal a, an in a hluiin an current kal dan te a hman lai tawh a, dai depin a lo ti sawt thul. An thenawm te thleng thleng chuan mi rawn koh tir a, class kan bang hi haw tlang ta lo hian an veng lama inzui haw chang a awm fo mai. Chu mai bakah amah nen chuan kan inkarah induhna thuk tak a lo piang chho va. Tlawm leh zah pawh dawn lovin ka hmangaih thu ka hrilh ve hmiah mai a, min chhan letna avang khan ka kuahin ka fawp lo thei lo a ni. Kan inhmangaih a, kan induh tawn a, kan rethei dun bawk si. Holiday hun awlah te kan han chhuak dun ve a, town bus ah pawh chuang phal lovin pawisa ren vangin kein Aizawl khawdung kan chhuar tluan a, Vaimim rawh te kha a duh thei em em a, chutiang lei nan pawisa kan nei si lo. Kan town bus chuan man ai pakhat kan lei a, kan inbun a, hlim taka inkaiin tui ti takin kan ei dun thin. An veng leh kan veng chu chhim tawp leh hmar tawp ang mai hi ni a, chuti chung chuan len ka thulh phah ngai lo. Khua lum leh thlan avanga huh hnapin ka thleng a, rua sur leh rua vangin huh purin ka thleng bawk a. A rei hnuah phei chuan an inah chaw te ka ei ta fo mai a. Keini ai an hmeh tui bik chuang lo va, an hmeh chhe bik chuang lo. Mai an awm chuan chawhmeh dang an siam ngai lo. Keini pawn chawhmeh chi khat bak kan hmeh ngai lo. Tum khat chu ka nu dam lo va, kar khat chhung zet khum betin a na ve a. Chutih chhung zawng chuan class ban apiang hian kan inah a rawn kawi a, ka nu kha duat takin a rawn enkawl thin. Chu chu kan inpawhna tizualtu pawh a ni. Kan inhmangaihna kha a ti thuk zual em em thin. Mahse hun hian hmangaihna hi A lo her liam pui thei em mawni aw ka ti thin. Class kan han bang a, zanin chu ka rawn leng ang aw ka tih hian lehkha zir ka duh tiin chhuan lam a siam ta zeuh zeuh va. Zirlai kan ni a, ka hrethiam khawp mai. Mahse rei tial tial a, chawlhniah tak ngial pawh len a phal ta lo va. Tum khat chu ka luhlul chhuahin ka thuin zanah ka leng ta thut mai a, kan class kalpui tho RX 100 nei nula lamah pawh lak ve tak mai hi chhuatah chuan a lo thu ve tlat mai. Ka rilru na em em a, haw leh nghal ka tum chuan mi rawn um zui a, khawngaih takin min ngaidam rawh aw, kei ai thai tawng dawn nia, hmasawn zel tur kan nih kha, kan dinhmun enin ka tana tha tur hi ka thlan thiam a ngai ni a ti a. Ka ngawi reng a ka chhang lo. A sawi zo tawh bawk a, hawi kir tawh miah lovin ka kal tlang nal nal a ni. Ria rial lo, thawmhnaw pawh a rawn nei nalh chho tan ta viau mai. Class kal dawnah RX 100 hnungah a rawn chuang a, banah chuang haw leh a, rilru na takin ka thlir zui vawng vawng thin. A hmuh lai erawh kha chuan a melh pawh melh duh tawh lo angin ka awm lui tlat thung thin. Ka lo hmangaih zia chu ka chiang telh telh mai a, hmeichhia rinna nghah ai chuan ka nu leh ka naute ah rinna nghat ila ka zirlai hi tha takin zir ngat ngat mai ang aw ka ti a. PU kan zova result a chhuak a, an pahnih chuan an fail chiang kher mai. An inru zui tih thawm te ka hria, mahse ka ngaihsak duh lem lo. BA ka kal lai pawhin phu tawk te chu ka hmu ve alawm, mahse thinlung hliam neih leh a, rilru na taka awm nawn leh ai, zirna ah chauh rilru pek ka duh ta zawk a. Min lo duh ve tute kha ke iaiin ka duh lo a ni lo, nat nawn leh ka duh tawh lo a ni, na hman ka ni lo. Tichuan BA ka zo va, Shillong lamah mi na awm chungin MA ka zuk zir chhunzawm leh a. Ka nu leh ka nauten theihtawp chhuahin min chawm a, Christmas ah tak ngial pawh san lei ngam lo. Kei pawh Shillong a ka awm chhung zawngin lehkhabu ka lei tih loh chu cheng khat mah thil dangah pawisa ka hmang pel he lo bawk. Lehkha ka zir chhung zawng hian ngaihzawng neih ka tum lo bawk. Ka tum ka nih theih loh phah dawn ai chuan nakinah hna ka neih hunah In leh lo tha tak ka din ve theih hunah hmeichhia chu tiin ka rilru kil khatah pawh ka awm tir duh lo. Tichuan tha takin ka inzir zo va, Mizoram ka rawn chuang chhuak a, tuna ka hnachelh mek hi dil vein min la ve hlauh mai a, hlawh la tha, hna ka hmuh rual rualin ka nau chu Shillong-ah MA zir turin a chhuk thla ve leh a, ani pawh tha takin a rawn inzir chhuak a, hnachhe te hmu ve lehin Tuna kan chenna in hi loan te laiin theihtawp chhuin kan sa ve a, kan len theihna tur tawk tawk kan siam zawh hnuah invawm lutin ka nauin nupui a nei zui a, zawi zawiin kan sak belh ve zel a, thangkhat lian zet kan sak hnuah kan duh angin kan pum ve thei ta hram a nih hi. Kei erawhin nupui neih tumna ka nei em em lova, neih ve ka hun tawh ka inhria, mahse nupui nei lo pawh hian ka hlim tho. PU kan kal lai khan vawi khat chu intihhlimna kan nei a, chutah chuan ka thianpa pakhat hian camera rawn keng hlauh mai a, chumi hun tha chu chuhin thla kan la dun ve a, ani kha chuan kan thlalak dun kha a paih daih tawhin ka ring. Kei chuan uluk takin ka vawng tha reng thin. Ka thlalak dang zawng zawng ai pawhin ka hlut zawk. Ka nau fate ho hian Papui hei tunge han tih chang te hian ka nupui thelh ka ti fiamthu thin a, Min zawh teh ah hian an nei a, an nui nghek nghek zel. Chu chu hmarcha zuar nena kan inhmangaihna thawnthu chu ni. A ni kha engtin nge awm zui zel ka hre lova. Khang hun laia RX 100 nei phangat pasala nei kha thik viau mai la ka lawmpui em em zawk. Kei hmeithai fa engmah chhuan tur nei lo, zirlaibu pawh nei kim hlei thei lo kha Min han nei ta se, retheih sa nen a rethei zualin ka ring. Nuamsa taka a awm theihna tur pasal a nei kha ka lawmpui thin. Kha hmun lai khan kan rethei em mai a, rilrua duhsakna leh lawmpuina hlan mai loh kha chu tih theih dang a awm lo miau a ni. Khatia a pawisa kir la lo leh a hmarcha zawrh la bawk si lova ka awm kha a hrilhhai viauin ka ring hnuhnawh a. A tuk chu office kan la chawl tho bawk a tiin va hmuh leh a, va biak ka tum tha leh ngat a, a chanchin te pawh hriat chian ka chak a ni. Amah kha hmuh leh ka chak riau bawk. Engti kawng zawng maiin innei thei tawh dawn lo mai la. Keimah ka ni tih inhriattir pawh thain ka hria. Khua vara bazar chhuah ringawt rilru a awm tawh. Chaw pawh ka bar tam lo. Ka helhhawlh deuh tlat. Chawi kham rual chuan ka intifai sawk sawk a, bazar lam panin ka inkhalh phei ta a. A thutna ngaiah chiah chiah lo thu leh. Mahse, hmarcha zuar lovin carrot a lo zuar tawh thung. Min hmuh rual chuan, Awi ka pu, nimina mi kha i ni tiraw? I thil vel i rawn la leh ta si lova, hmarcha pawh kha ka hralh leh ta vek a, i pawisa chu ka la kawl tih pahin min pe let a. Kei pawn a nih chu mawle tih pahin tha deuhin ka laksak zui ve mai bawk a. Min la hria em ka ti deuh haw a, hria e tiin ka hming pum ngat chuan min ko ta fawk mai a. Min hre lo anga awm reng si, mak ka ti kher mai. Min hre reng si, ngati nge min hre lo angai awm ka tih chuan nang pawh min hria angin i awm bik hleinem a ti liam puat a. Mahse, a thil zawrh lai chu enin a nui deuh sang chu tawp nghal hmak, lo kal tawh suh aw a ti chuai raih. Engvangin maw ka tih chuan nang chu hmana mi ang khan i la tha reng mai, kei chu pitar tluk ka ni tawh, hmuh fo tlak ka ni lo, ka zak a ni a ti a. Mi an tam si, thil tam sawina hun a ni lo tih ka hria. In pa dam em ka tih chuan a thihna rei tawh ti a. A va pawi ve, fa engzat nge in neih ka ti leh a. Pahnih chu kan nei ve, mipa ve ve, a pan chhun a, damdawi leh zu ringawt an buaipui. An awmna chin pawh ka hre rih lo a ti a, a mittui a lo hnam ṭiam ṭiam a. Thup tum mah se ka hmuh hmaih lo. A tawng chhunzawm leh a, I chanchin te ka lo hre ve vek alawm, nang chu i lo puitling em a ni. Pasal ka neih khan damdawi ti tih ka lo hre miah lo va, kan inneih hnuah ka hre ve chauh asin. Kum ni chhung chu a nghei hun nghakin ka tuar fan fan a, kut min thlak nasa thei lutuk kha ka dawh thei ta ngang lo va, ka fa naupang zawk hruaiin ka haw san zet a. A u zawk chuan ka bula awm angin tlat avangin an rawn dah leh a, thingtlangah chuan nun a lo harsa si. Aizawlah hmelhriat te inluahin tihian a theih dan danin ei ka zawng ve a. Ka fate an lo puitling veng a, min la chawm veng chu tihnak laiin a pa siar ruihhlo an tal buai ta si a, a pa kha ka chhuahsan hnu lawkah a rui rilru buai kha a in awk hlum a. An chhungkua lah sum ringawt buaipui chin lo ni ve bawk si a, kan pa te unau lah damdawi leh zua tal buai vek an lo ni bawk si. Rilru hah reng rengin nu leh pa an siam a, kan pa nu leh pa te an boral hnuah an unau la dam chhun chhunin in leh lo an tlan ral vek a nih ber tawh saw ti a, a lungchhia pawh ni tawh lo, a insawi thinrim a ni ber mai. A sawi chhunzawm zel dawn lai tak chuan a thil zawrh an rawn lei sak a, inbiak chhunzawmna khua kawt a lo. Kei pawh chuan kan la inhmu zel dawn nia, i buai em ai, nakinah a len te pawh i la rawn leng veng chu remchangah chaw te pawh rawn ei ve rawh aw tih pahin ka number chuanna card ka pe a, ka kalsan zui nghal a. Thui vak lo ka kal hnuah thingpui sem tleirawl pahnih hian bazar thu ho thingpui an lo thlit sak mek a. Pakhat zawk chu ko hrangin ka wallet ka phawrh a, zanga tlang ka ah lai zawng chu ka chhiar a, Sangli chi a ni. Hei hi step a thu ka rawt zuar hi han pel a, hei ka peng che tiin zanawt ka pe tel nghal a. Tungei nih min ti haw a, kei chuan a lo zawh tak che leh hmanai thianpa thin tiin i hrilh mai dawn ni ka ti a, ka motor park na lam ka pan zui nghal a. Kha mini tang khan Va hmuh leh tumna ka nei tawh lem lova, khawngaih viau mai la, va hmuh fo kha a tan a hrehawm zawkin ka ring. A chang chuan tihian ka inngaihtuah thin. Ka re theih lai kha chuan duhsak takin kei ai duat theitu zawk bulah awm tawh alawm, ka lawmpui lutuk tiin ka ngaihtuah thei a. Hna ka neih ni kha chuan engtin emaw tak phuba ka la la ve ngei ngei ang tiin ka inngaihtuah bawk a. Mahse chutiang rilru chhia pu tur chuan Pathianin he hna hi min pe lovang tiin ka ngaidam nawn leh ta zawk kha a nia. Pathianin phuba min laksak ka ti lo reng reng. Keimahni ngeiin kan kawng kan sial a, a kawng a sial fuh lo ve a ni mai. Pathian hremna a ni lo, amah inhrem zawk a ni tiin ka ngaihtuahna chu ka kawm melh melh a. Nupui ka neih loh chhan leh hmeichhia ka ngaihven peih loh chhan chu hmeichhia ngei chu a hring nun kawng a sial dan ka hmu chiang tawh a. Chumi hmu tur chuan Pathianin damna leh hriselna min pe bawk a. Tunah chuan chi tam tak thla. Leilung luah khat tura min siamtu Pathian min siam chhan pakhat kawppui neih chu a tulin neih ngei ngei tur a ni ka ti ta a. Englai pawha ka bula awm duh reng thin. Mahni tawka nula inchawm zo ve tak, mi intelligent tak mai, nupui neih hma chuan pasal ka nei lovang tia kum thum zet min nghak lui ngat ngat tu number chu ka hmet chhuak a. Hello, Mimi, naktuk hi eng ei tih dawn? I buai ngem? Buai lovang eng nge ni ta? Kan chhuak dun dawn em ni? Ka treat ang che ka ti a. A hlim lutuk chu a nui ar ar a. I ti tak tak em? Ka van awih lo. I uang lo tiraw? Leng tura ka sawmna che pawh kum thum chhung i hnawl tawh sia. A mak teh thut lutuk. Thi dawn pawh ni la ka rawn kal tho tho vang. Min sawm tawh, thulh tawh awih lo. I sawi nawi leh thut palh ang, phone ka dah dawn, bye. Phone chu dah hmak a, hui ham, neih ngei che chu ka tum sia maw? Ka va ri thei dawn tlawk tlawk ve tiin ka phun sup a, ka nui vur vur a, naktuk nghak thleng turin ka nu eirawng bawl ka zupui ta a ni. Awle, tun atan chuan khati zawng kha a lo ni leh ta a, hei hmanni ah ruah tlem ka dawp a, ka aw hi phui deuh tlat mai a, ka lei hi a chhah deuh tulh bawk a, thil chhiar a harsa hle mai. Ngaihthlak hreuh min lo ti deuh nih pawhin min lo hrethiam hram hram dawn nia. Inzavaiin hun hman nuam leh vek u le.